le Geronimo crime video thar halo chuak le ta nu sui na kan tran main kan merchandise ka kanan soilang le lok nge kan channel min ngai hlut sak tu ten in le vezel ti kan shet hian kan lo me ma a thei sham chuan kan mu ve thei turin WhatsApp ai mo Instagram ai mo min lo thon vezelula kan valom le zual donem chadu tan description a hian a link oma tin mania cha thiam lo tan po number kan talna hian WhatsApp mangin eng tiklai point biak thei reng kan nie he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna om lo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie July ni som panga kumsang ni som paruk ania England marlama om setan khwa pa pakhat sema chu tlailam na thok bang ina an ho chuan a farnu kum samruk mi Grange Farm sakor enkul na thok mek Fiona Southwell-i chu alo lo ho vetlat lo maya chu tiang chen chen a thang bo ngai lo wangin sema chu angai a thalo ril ru ngal lea ti chuan a motor Land Rover a lutin a farnu zong tur chuan a thok chuak ta ngal ani aingama main a thona mun Grange Farm chu avapan ngala a mun avathlen chuan a nei tu pa chu thilom dan te shilin a farnuam na chu an zota ma se farm nei tu pa po chuan Fiona sin chang chu eng ma shet big lo thu soin a munun ber chum chuan ran ina sakor ruala khal luta chumi nu chuan a hotlang ve mai tura ngai thu alo soini chu vele ngai thalo deuh chungin sema chu sakorin lampan chuan avakal ngala in chunga chuan lutin a farnu chu han ko lau lava ma se chan reng om lo sakor pin dan tin chu thlek kwal pain alu thuk zela ti chuan le thil rapthlak lutuk mangaram pola mungai hau lo tur a farnu ruang lo tlu sopreng chu awa mutariap mai fenai ruang chu hulbaro bulalo ma ti senina bual khat vek hi ni ber amun Marvel chu film director in museum theyang per tura buat sai chopang mai hian arab thak em maya Peter kum somruk mi laka heti taka chedu tu hi tunge niang enge chan ti hriat chu nu chui tu te kuta alo om le don ta ani ole kan kal thui main like khan pele lokila tine channel i lo subscribe lo ni chuan khoi min subscribe sak ve ngala notification kai on page chuan video tharlo chua piang in I first zia thei don ani pi Fiona Southwell-i hian ano pante ta tangin sakor hi hangai na ema kum khat le chan vele kanin sakor te chi ponian ti mai chu achung tenan presena chu ta tang chuan a sakor lom na hi arele tolo mi chuan in nuam deuh tele karnal tak nei ten suang to lain Fiona hi chuan a sakor te kiang om ba ka thlak hle nei lo tin soila kan soi sualom lo ve chu a sakor ngai nat na chu a puitlin nuwa po chom nung zelin eizon na tan hial alo mang chhota professional horse riding lam lu chilin a ming po cherve viawa Queen Elizabeth ilal kumsom ni pangana lom na puala horse riding show an buat saya po atel ve nge ani sakor chung chuan hi a harsa che chol pal theina tam khop mai Fiona po hi voi duai lowain hliama anua phei chuan inel na ma chon turin atak sa fit lei thei ta me lova chuwang chuan azir tir tu trainer lama ain thlag ve ta thunga tin khoshang shanga sakor khal inel na en dik tu ate chang chhovin mi te zale ngai sana hlo tak zet ani chumi nu chuan eizon na kung dang te a han ti veng yel thina ma se sakor ngai na bok chuan a hnanga ya a hruai kir le zela chu tiang chuan sakor chu hring nun ti fam kim tu ani hot mai duang thala chung chuan le midang zirtir te chu ati hlei theilo nuwa po ain kol tulama tang chun zomin tuna arwangan chartak na Grange Farm a hian a thok le ta ani pi Fiona hian kum somruk lai ni to ma se amalam hunatan ruah man na fel takalo la siam ve thlap thova remchang masabera Grange Farm atanga bana sakor enkol na mun pui equestrian facilities anti chu ama poladin vela tum fanani tin ko pui thar brain anen anin tong ve deuh chau boka ani poi sakor lam tui mi ve thonin England khothlang lama om ani ve thunga
chuda chuan vom thlaka a sakor te chu enkol dun te po an soi dun na saman viau to ani a mai ro chu heti hian rapthlak takin anun na chulak sakin alom tania England police te hi ang takarin tlak le changian ni ti chu Geronimo investigator ten kan che chole don ani nu chui tu team zing ano tu pa ber detective chief inspector Tony Cockeri la chuan ama saberin he thil thleng hi tual thi na nge van doi wanga thleng tia ngai to na han seng phota atira report an don dana in thalang in ron soi ma se sakori an tho fu lo tu ka chuan an hlom thei hlea mishing lo raplum palta te po soi turalom nual to wangin office atang chuan engma thutluk na mum le khal tak ala siam dulova tin a bias lo thayang ber an thliranga I boka wangin mi soya ngot chuan in nga dulo ani ti chuan Grange Farm lampan chuan a thok phei ve ta a hmuna wa thlen chuan khuwa thim thet to an thopui pakhat kordoni chuan lo dong songin Fiona ruang omna lam chu halo ko muwa a hmuna wa thlena thilom dan te amit nge ya wa mu ve me chuan detective Tony chuan van duai wange mo chet sol satlia wange mo thlenga ni lo tia wa sathiam ve ta ani a that tu chu nun rong ve thokhat ti chiang hlea a taksa zong chu thi senina bual chuak vek hi ni ringot maya forensic lamin uluk taka anen dik nuwa a taksa chuan chema vina le sana nu ma mun som pakwa layan mutsuak zui ta nge ani tina zawai mai chuan athuk vek boka tol thattu chuan a thilowang ti hlau hlenin alang nu sui tu tim tana thil boi thlak deu mai chu he mun Grange Farm an ti hi a zaw maya sakorin chung chu crime scene te me uma se a compound pum mai chu mi sual che tlat na nu ma ni thei wangin hung vek anga ya evidence an zon na tur area chu a zaw mama devani chutia forensic team lamin nu chuina tangkai thei turan lo daplai mek chuan detective te chuan chumi farma thok ve midang ho chu an lo kom ngal chara chumi ni chuan mishing lut le chuak an lo thannem hle maya rinang nge in thila ol ai don lo top mai atlang puin na thok tu te chuan Fiona chu chomadar college an vevela sakora kai chuak lion mu bakha an lo muzui mi alo hloma dotan soilo chungchanga an pu ber chuan a thona la reilo nain midang ne na in poin ama poin nuam ti ve viau chuan ria anaw te ho chu tu ma rin lo thu a soyani misol chu ruk ru nge nia tol tha tum saron lut ti po hriatala nilova ma se a chet na nu ma hanen chuan ruk ru satlia mai chu nilo deu tia chiang khop mai nu chui tu de chu apoi mo lai ber misozon mulama chuan man son hlei theita der lo maya dar kariat zetaliam nuwa po arap thak le mai ti bak chu soi turan la shemeu lovani tin dar kariat zetaliam to wangin khua poin lo thim nan to boka farm nei tu te chuan hetiang hi thleng don ti hrebi khek lo le a compound chung zong en turin light eng man lo in ring lok big lova chu wang chuan mun puilama tanga phalnan muangin a vel te chu uluk takin an hung tha ruang po chu khoi chelovin officer pathumin an veng zan khuata zak mayani atu khwa lo war chuan nu chui tu te chu man mo takin Grange Farm lampan chuan an thok chuak le ngala ni lo chuan nuwa phei chuan khwa lumden strong viau maya tin chiang zokin engkimalo mu thei tabok nen a ma zanai khan ami de dana dang le zual nin detective to ni chuan sei tin seton khomi puida chuan an khwa in thana rap thlak tak thleng chungchang chu an lo sheve taboka chuta ate tu man chuala ni lo ti te an shet tel zel boka wangin mitin mai chu an chi ayan ni bera a shia piang in makantin oi harsa antivek mayani tol chung chan chin thar the dar tulampo an ron langngal vata thingtlang khote takte anu pakhat atuina lam tak a thona muna rong taka tha han ni chu mi laina ta hloem ema tin victim chu sakor chung chuan lama tol chung selep ve tak me waloni bok nen min an ngai ven lo thailo ani tin soitong khan ati tu man chu soilo hriat pon la hra chuak zo lo ania chuwang chuan mitin mai chuan him lo riawa in hriat nan neya mani huan tele aranin te pon tri zo vek toa tu ma pon chuak ngama loi pon omlo ani
lead investigator detective to ni chu forensic scientist le crime officer inga mozat shwain crime scene chuan achum ni nan avakal le ta thim thama khan mu mai te kan lo neem ti uluk takin a han zir chiang le a kho enga chuan thil po lo chiang nge nge a Fiona taksa siam sei nu ma te chu a ma zan khan an lo mutoa tun chuma chuan a thil ton rapthlak dan vel te chu chiang zokin an mu theita Fiona chuan miswal chu thei top chuin lo beilet ve tia hriat theia tin abana pille ka ko om nual dana chema asa sok lai te chuan theiang angin aloin dang ve na sa hle tia hriat thei ani Fiona hi nulian tia soi tur ni lova tin kum somru ka chuang to boka miswal hian voi ni khat po han el zeu se a zo der thei tur ania chu ti chunga dim doina nei hlek lova han nuai chiam mai hi chu ha mak ve khop mai mimalin huat na le phubalak na thilani theyangem ti da chu nu chui tu teril ruwa chuan homa ma se tu mai in chu tianga thi khop hiala ama hotu an man shebok silo amak ti mai lo chu sei tur la wang ri viau ani ti chuan Fiona ruang lai na tom tak chu postmortem turin an la chuak ve tangengea chu ti lai chuan forensic expert te chuan crime scene a thil poimo lak turom ang te lain an nan lo chun zom ve chara nu chui tu te po mitam mutuan om lo zongin an va kwal ve ngala a mai ro chu an komte piang mai chuan engma mule hret an nei lo thun lo soi deuh zel maya amangan thak chan khop mai nu chui tu te chuan victim chung te opo anan kom kwal zela anuna mi poi lo soi to na neem ti te boruak cheze tangai zong chen te lo nei toem tiang reng te an zota ma se chu tiang om reng an shelo Fiona chu minun nem le zaidam tak mi ril rutin na chu soilo tho tak nial potin lo wang ti tur khopa mi poi soilo ber chi ni thu an lo soi deuh zela an nu chuina tangkai thei tur thil poi mo eng man lein zot chuak thei ta chuang lo anu tra aruang wa muma saber tu ni box sama pheka chu mimal takin a farm thina chu a tuar na fal hlea komanan tum point mule mala nei hlei theilo ani ber chutia rin hlel tur pakhat man hret thei tak lova chuan nu chui tu de chuan rin hlelom lo zinga rin zon top mai thain an heta ti chuan Fiona chung te chu khun khan taka ti puin Fiona shing na poi mo na eng motal nei ve ek to phot chu an hria thei ziak chuak a vek turin an ti ta top mai ani ma se chu malak na po chu la po chi ni yang mai eng mani lo zui le ngal chu ni maya an li sami zong chuan Fiona thi na chuan tuar na theu ni na langa a tua ma chuan khal fal chagom deuh tur chi nomin alang tlat lo mai chu ti ni le ta ka chuan nu chui tu te chu crime scene a bok chuan let lein miswal chet dan kal mangvel chu uluk zokin anan zir chiang le ta khoi tangin nge ron luanga anua khoi ange kalang khoi zona nge kal engzat nge ni ti zong chu uluk lutuk tak main an zir thale ta ani ti chuan le chutia beng sik tak me wahanan committee ho ta ka chuan thil tharan ngai to chuak ta hlau mai Fiona thina mun Grange Farm pia deuh loka chuan fe kong pakhathi lo reng maya chu kong chu han zo char chuan a to pa rel kong hlui rau san to hi awapo tian hre chuak ta chu ta tang chuan kho chung chu hla to lova chu lam kong chu zo chuan eng tin mo asul nu wa mu chua thei anin be sei ta deuh ani ti chuan nu chui tu te chu in zar pharin chu lai rel kong hlui chu anan zo rista top maya tun chum chu an lama van nei tluanga tang ve don ta nin alang rei pon kal main rel kong an de uloka lung pui lian tak pakhat chunga hian jacket var ban buli anawa mutanol maya an han en chian nak chuan nau pang sai salonia om vela chuan thi senalo kai nuai mai until charna muna chuan detective to ni chu awa phei ngala alandana chuan chu jacket mang chuan thil engemon tuamani ri nom bera tin engemo thi sen kai shuk finance chu jacket chuan mang ti po hriat thiam thei ani
chutia jacket ban bul chungchang zir chiang an phet so lai chuan an bul loka tual thana man ruwa ni ngei turarin choka chemte pakhat hi an char tanol maya tisen po kai nuala ala tharlam hlenin alangbok ani tichuan detective tonia chuan angai tuana han seng le deta chulai an thilmu jacket le chemte te chu an tual that tu zon lai na pai ni nge yarin na anei ta tin chema thisen kai te chu jacket phang chuan shuk fai tum hle ti chiang boka chuti ni chuan chemte fonga chuan a DNA mo a fingerprint mo a nut chiang ngei rin na anei lian ta hlea a be seng chu thlen dik hlau chuan an na chu ko deuh duak thei dona pen khatin hlotlin na an hnai hret don ti na ani chutia thilpoi mo takanan mu chuat taka chuan nu chui tu tim te chu an phur thar ta hlea ke kan thlen thei chin kaltumang tin anan chang le sawa ti chuan phai mun hring dup mai aran rual en kol na fama ta na man mek ti hria tak tak hi an va po le ta zela chung zinga pakhat chu a ming max home farm tinin kum som nga chuang chung ko sum don an local puito thate hna an hlan chhon zelang kha ani ti chuan nu chui tu re chuan chu farm lo om te chu thuan an zot fi mai maya rin lok ang ngein Fiona thina chungchanga chuan engma mule hret an nei lo thu an lo sia nu chui tu te po chuan ani tak chu tin thil dang te an soi pui ta vel mai maya chutia an ti vel mai na chuan max home farm nei tu te chuan tun hnai loka lo fa tharla kan nei thu an soi lang zek maya chu chuan nu chui tu te beng a ver ta thlat mai a chan chu an tha thok roi thar chuan tho dan mila hlo pek anghet lowan lak ania ruangan charna grange farm bula khan nitin chemical thin ti an seilan telwang ani nu chui tu re chuan chu pa ming chuan an zot ngal thuaya farm manager chuan kumsom ni pakhat mi Daniel Edward chani thu halo sia ti chuan an tho dan kal mang chu chip chiar zokin an han zirta ani Daniel chu an farma chuan zingaron kalin ani office le nau pang school kal turik noi lai na lo thlengtlang puya a chang chuan tuk chuan te ei ve ngala ti chuan an chuare nu an sakor vel te en kol sakin a chopek le chul dang te lo tia chumi nu chuan a hole mai thin ani soita gang khan a hlo po a tho hun bi mil chuan pek thin ania an farma chuan hun rei tak pom ngai lo nu chui tu ten Daniela chuan mizon lai chu ni mai long mo tia anan zo chuan farm manager chuan anirin lo thu lo sei ngala a chan chu ama hi mi chuan muang ve tak mai rilu chak lo thil ti zung harasat ve chi ani atia tol wa thata han bi bo ngal zung turin a thluak le a chuanin a phalo ati ani ber chutia an thona te berin an rin le lo thuan sei chian le ta ka chuan nu chui de chuan max home farm chu an chua san le ta a mai ro chu chumi tlai review meeting anan nei chuan Daniela ming chu an nuai re le thei ta tlat lo mai a marin le lisan lak lai khan mi pathum velin Daniel Edward chaming chu an lo lam ri to hi lo nia ma sharing hel over an ni hlom lem lo wangin bozui ena an lo mai ani ti chuan Daniel Edward cha chanchin chu uluk zokin anan zir chiang ta thani kal ta khan Fiona thona mun grange farm a chuan alo thoka vereng ani tian mu chuak tarup maya tin chu farm lam kai noya an thona ma saber ni in bana to chan po huna wong dik lo lulai lutuka sakor nei tu pakhatina complain wangani ti te an hret chuak le ta zel bok ani anua tuna atho mek na max farm home a hian a va thok le ta ti chuan ani chu tuna kan victim lo ni ta Fiona Southwell-i hian aron thlak ve ta chia ani chu ringot po chu rin hlel na boru karon chok nung thar vat theni to veinen chu na changa an ban chu Daniela chuan angai thiam lo hlea ama thlak tu Fiona chu a hoso borbor ti tenen laman hret chuak le ta tlat mai lelama chuan a huat thalom ve reng la taka Grange Farm a chuan kar khata pound som ria ta hlo lain tuna thona max home farm a ve thungi chuan pound som ni vel chawa hlo phatwa a thiam lo ni mi alo ma se Fiona chu adem ngoya
anin thak tira po mai sen an loin mu viau to ani o me ti chuan nu chui tu de chuan thil zia chu an thui khom chanta Daniel Edwards chuan Fiona a tha du chan turo mang chu a chiang viau toin an hria tin a thona mun nen point milvel vekin an hria an fin fia mabak chu hun rem chang anem ti chawani to nin alang ti chuan chulai an hriat du lai tak chu zot turin Max Home Farma chuan an va thok pheile ta an manager bok chuan lo dong songin Daniel chu Fiona thi ni July ni som pangatu ka chuan a local nge ti an soi chiang thea tin a hole hun po dar kwale chan ve bor vel nin Fiona an mununun ber hun bor vel nen khan ain mille chia ani Daniel chu chung farm pani Max Home le Grange Farma te chuan a tho ve to wangin ain kar kong vel te chu a bel hle don ti chianga tin tol thana man ro ni nge an rin chem ten charna mun rel kong hlui po kha apal tlang jing turu tara don ti hairual anilo ti chuan Fiona Southwell-i thani changan ni poliam main rilh number 1 an nei ta der mai ti nania an cherang ang reng khop mai nu chui tu de chuan kumsom ni mi Daniel Edwards chu anan chui chiang le zuala King Street Hornsey East Yorkshire apale anu shon le anaw pani te nen an cheng ho mek tian shele theita anin le Grange Farm chu ke kal phak le kalo ni nge ti chuan Daniel ateina chuan an vakal fanga apain kong kharlo hongin ama Daniel chu in chung pan na step alo dak ve ngal chat boka nu chui tu pa in Fiona Southwell-i tha thu boy man turaron kalan ni thu soi poin makti omin lova zo na po nation lo ngoi ringin police te chu azui chuak ve ngal mai ani station lama achanin zonan lo zolain tim dangin anin chung dap nan lo thok ve ngal char boka apin dan chuada hian mu mai thei turin jeans ke kor pan yelo ma anhan lak kana anan en chian chuan ti sen ni ngei tur thil sen da to lam deuh hin muwa ti chuan endik turin laboratory lama an thon liam tangal ani tin station athom no hak lai nge po chu endik turin an langal boka tin ama kom tu crime officer chuan a kheimi ta thi sen niom takhi mule boka chu po chu zir chiana tan an latel bok ani chu kheimi ta mi chu an rinang takin thi sen nge ni ti fin fian ni zui nge a Fiona thi sen ne an khai khin lenga halloween mil chuan mathei lovin tol that tu ni ti a chiang to mai don ani chutia forensic result laman ngalai mek chuan nu chui na po theyang angin an lakal pui zel thova an prime suspect lo ni ta Daniel Edwards po chuan zona chan fel nga yanga ta khop mai atira chuan thataken in puang mai don montia a mai ro chu ananin komrei tela amma kalna kong nia soirel kong hlia de chuan ka kallo pumpel kong danga changzokin lom ka kal atile tadai maya fama ani tin na pangai thokina kala ban vele ho tlang hal ni in ain soi vele tlat mayani a mai ro chu om dana le a chanchin an hriat china ringot po chuan Daniel chuan mi sual zon lai ngei chuani tian chiang thokhat viau to chu wang chuan in puang dulo somsari malakan wahan man chuak om tho chem tin anun hluilam te uluk zoken an zir chiang thale ta ti chuan le misual fing kherek bon sial turulu tuk tur chi lo ni reng lo tian mut chuak ta chat mai zirna lama lo nu fualem mai hi lo nia IQ po 69 chaunin MZ pishwai tu tan po tlak don me lo ti na ani tinna lekhat hiam tok lo na wang chuan mi zinga in kil to ema rual po lutuk lova chuta chutiang chu ni to veinen anuin pasal na ngala san zuya apale anu shon te en kol na nuaya arol thar nun chu apal chho ve ta nokani en kol na chadung lava seilian na chuan in chunga le kholaya boina tok zing ta hlea anina chang ngei po chuan voi duailo no chuania a chang chuan mi khwalaria book guest house an tia te han riak leng lopa chutiang chuan a hring nun zin kong bum bo tak chu harasate tak chungin alo mang chho ve ani
mi khwal ria bu ka lu nun ber chum chu kum sa ni som pani khan ania sudi hun lai chuan tayar siam na workshop a thok thina guest house nei tu mak ti la chuan Daniel chu min thlashung biak po arul tok lek lek ba ka mi changai lo mi nok sak lo le nung chang zoi oi deuh mai ani thin thu a soi ve nge nge a mai ro chu a chunga thatan chuan te chu don son dan chin to ka shalo te po niange thokat lai khan an guest house telephone bill chu pounds ani vela ron sang chho thut maya anan chui chian chuan an ria bu ka thleng Daniel Edwards chuan phone kal tlanga in biak hiam hiam na sex chat lines an ti mai chu alo bengat ngat thin tian hre chuak ta ani chuta tang chuan aman mudan polo danglam chhota ama eng kimin hong le zalen takakal san thin khan an chwa dona piang in tukver kong kale almai ra zong te chu an kal tamak mak zela Daniela po mu thein ami zia chu lo danglam chho ta shet niin phuma ka chuan a soi bokani a soi zel danin tu kha chu thingpuin in dun line Daniel hna chuan kanau thil chale chalo hi thliar sang thiamem ati top maya Daniel chuan ba deuh noi hian a thliar san thiam ve thuina changa ma se afia fai tok chia lo deuh ni chuan alang a khosa zia chuan an mitatlun lo chhotak ema wangin thlathum nuan chhuat tir ta top maya Daniel po chu anina bok chuan alen le ta ani ina hole nu po chuan anun chuan mason lama pan hlei thei ta chuang lova tuna sakor fa ma thove maidan poi puma ka chuan a hre thiam chialo ma se tui zong takle ati mi takalo ni niang chu nuama ti ta viau maya mishing bul ni lova eng thol taka om theina mun chu atan na du thu sam alo ni reng mai fa ma om lo chuan kholai om tlang puya marijuana zuna wain akideu sung reng mai ni ome bazar pui free wifi ringin mi dor ko ta te chungat ngat zela mi poin an mel shiat viau nge ni Daniel hian anuna machope mo malam khuna ro manna ne mo shiat ani lova an shiat thei chun chu ka khovel thian te hoang main a che trop ti hiani in bola war vak lova arum chung de chu atom bom puan nuang main mun tina thom no dar nei nuaya anu shonin nitin ti fel sak zia lo phaise chuan balaria wangin abo ral thei hial mai theni amai ro chu chotiang chuan a khosa zia chu lak tlak lo viau ma se anathara sakor en kol lamai ro thil danga alak tlak lo ngai to chuan arin tlak ve nek maya anun tilim tu nei chun ve tak mewani tin soila kan soi sual kherlo mai theni chu wang tak reng chuan a thona masa grunge farm atanga bana hanni po chu la nain a tuar thiam lo hlea ayo turan lak Fiona chunga po chuan thil thalo ti duang ti nu chui tu tan chuan rin thiam har salo ani chuta a criminal record lam tian an le chuan sul nu lo nei thafashan lo tian mu chuak le ta zela kholaya moi lo takazu ruya wangin manalo ni to tin mi kuta thlaka wangin lokapa lo riak ve zeu to bok ani tin chu mai la ni lo a record zinga duam lo berle ron lang sar ber pakhat chu nu pakhat tuna kan victim pi Fiona tiang rual valley kholaya asera phor khum wangin manalo tok to hilo nia hei zeti chu nu chui tu te tan po zurui ti vel nen chuan huang khata da har tatlat mai amai ro chu ama berain puan du miau lo wangin nu chui tu te chuan a fin fiana khal thatok takan ne lo ngai don ta ti na nia ti chuan Grants Farm le Max Home Farm in Karel kong lui pei zong ate chuan thilrin hlelom moemo hriate mo nei chuan arang lama police te hriat tir turin thu chuan an siam ta top maya ti chuan le an be seng de ore uchan na chuan dong ngei don ni in alang ve ta mi pui hne na ngen na thu chuan siam ni la chuan nu pakhat hian police station churon callin thil poimo tak report tur nei thu aron soya nu sui tu ten kom chien chuan khami tuk Fiona ruangan charni khan evidence pon lo char to na rel kong hluya nge mai khan ati dan thin panga in awuya wak puya chuti lai tak chuan papakhat ama chawaron te nak hi muni na in soya ma se van doi thak takin
a hun lai khan rin hlel na chang la shabi khek lo le a mel lo chin chia man tlat lo maya a ho le ta vek mai a mai ro chu nu chui tu de chuan ngun takin anan ngai tua a mi soi pa chu an prime suspect tlangwal Daniela chu lo ni hlau chuan an kom truma om na soi nen khan in mil don lo ti na nia a in mil lo chuan an rin dan ne na in mil ti na ni vele chia anga chu wang chuan chu nu report po chu a fam kim lowang angin sir tolong chi ni le tlat lo ti chuan chumi tu ka Daniela chet na vel te chu hriat chuang ei tumin an veng vela CCTV omang ang ten an lakhoma van nei thak takin mi in kota an camera vua pakhat chuan Fiona boral tu ka Daniela nakal lam le holam thla chu alo la fu hlau maya a tho puiten Fiona an munun ber hunan soinen khana la in mil em zuya eng kim mai chu ain thrui khom moi chho tran khop mai chuta a cell phone signal in man na toarte a message thon chua tele social media lama athil post po anan chui zela Fiona thina nen chuan ain nerem chole ta vek boka ke chuan ching fel teu to ther viau ani tuna chuan evidence pon nei khal thata viawa chuti rol chuan thil pakhat mabak poimo em main la nei rel kong sira an chemte muka Daniela nen an thlun zoma langai ani ti chuan nu chui tu de chuan chu chem chung chang chu lu zokin an chui le ta van nei thak takin chu po chu re lo te an ching fel le ta thoi mai a tho mek na max home farm te chuan chu tiang chem chia chun lo mang renga ni tian mu chuaka chu ta le chung chem set zinga pakhat chu bo tian hret chuak le ta chat maya tin chu mai ala ni lo rel kong an jacket ban bul charkha max home farm nei tu te fa mi panau pang jacket ne nai nang chia ti ten hret chuak le ta zela tuna zet chuan engki ma chiang ta ati thei to me ti chuan chung an fin fian man ro nei thar nen chuan Daniel Edwards chu anan kom thale ta a mai ro chu alain puang du chuang hau lo mai in puan chu soilo atan munti phet tur zong in thukam khat ma soi du mi alova aniang IQ niam lutuk tia tan chuan ain me lo zok hial to ni afin vena em chu dot mulum top chu soi du big mi alova na kal nge ti te a tho zwa hole ti te chu eng ma phalova CCTV na lo lak fu nen pokhan ain mil thap ani a mai ro chu rel kong hluir tangin a ho ti le Grange Farm va peng koi anga an pu na chu an nial fi thla thak thunga an fin fia chian fek fok theilo lai chu a shave kar mai ani chuti ain puan thadu tak lova chuan nu chui tu de chuan anem zonga ti duam chun thlin ta bik lova an otrial tur te thian fain an investigator voice thul khung nge mai mangin anan kom le ta ani nu chui tu de chuan an evidence nei zong te chu a fia tok to thule atan chuan thate te in puan mai lo chu ti thei dang om to lo thu te anan shrila a mai ro chu Daniel Edwards chu alain puang du tlat lo mai chuti lo ni taka chuan dan anga in khin mai lo ngai don ta ma se nu chui tu de chu an zam chete lo an evidence la khom te chu a khong tha tok to an ngaya chem te le jacket thi sen le DNA mu te kha result lo chho huna phei chuan aya chiang le zolin ron khai khom thei turan ngai ani ti chuan Fiona Southwell-i thia changani li chawaliam nu Julani som pakwa kumsani som paruka danang takin Daniel Edwards chu tol tha thu boy or tir anita atuka tol chung magistrate mai lan tur ti anita ani ti chuan Beverly magistrate ma hearing voi khatna chu anan nei ta court tola te chuan thu thar la khom tu mi thanem takanon pung khom tuau to achunga ero sarkar mi poimo te baka defense ukil le Daniela pale anu shon te chian lu thei thung ani magistrate ma po chuan Daniela chuan a chan munala so son du chuang lova so son chu soilo a mingan zwa chan bak chu aka tangin tong kam khat ma chuak lova angoi tluan zak mai ani tin a mela poiti mele mo in chir mele mo po engma mu turom lova ani na taka chuan
thil ton mek chu om zia shelo te po ang lek zok thu nei tu sang zok hal crown court a thu boy chungai to turani thon puan lai te chuan amel ngai mel runa thiam lo na te po ma tu na in puan mai chu atana that zok tur thu te po an shila a beng khon chuang lo bel theni lo tur thu magistrate in a puan chin a mela danglam na mu tur om ve deuh nin court report chuan atar langani om zia chuan tual tha ti vel chu a thenga thonga thok vak lova zel ta ne ro a she hle ti mi tuiron luang zoi chuan anem nge chiang viawa chu chia chuan a thin lai ri la thleng pha ve ni mel khop mai ti chuan kumsani som pasari January thla tangin kumsom ni pani mi Daniel Edwards chung thu chungai to chanai ta sarkar ukil lam chuan Daniel chu mel in aya fin thu sein athil ti tura chuan ruah man na fel taka nei sa thlap nin an soya anna tanga ban sana kumsom rukmi Fiona Southwell-i chu puin a hoso bora athi chuan atnangai po chu nei let le mai thei tura in be se ni anti medical officer pakhat Fiona ruang autopsy ti thu ngei chu court a chuan thu seina hun pek ania a report pek chuan borua karon tirit chiang rem khop mai a taksa vina nu matam tak kha chu thu shana lo da taila miswal chuan lu po zualovin a thluak khoi chevek khopin alu ru vitlang riap mai ani a shoka po chemte vina nu ma muni boka a hlia man zon chung ringot po minute som nga bor vel lai ni thu a soilang bok ani alan dana chuan a thi mai po chu du tok lovin a thin rim na zong in shik thlak na na mang ani bera a che dan hi rapthlak rem khop mai medical report baka prosecutor de chuan Fiona thi tu ka Daniel nakal lam le holam CCTV footage te chu jury te mu thei turin an chhop chuak boka tin a message thonan mu chua pon tar lang tel bok ani chu SMS chu Daniel na nau pan lai changa kum to a thian thadeu pakhata thon na ania chu da chuan aril ru ha heavy thu soin apo ke huna chuan poina sataka khoi mai thei thu te a lo zia ka riap maya chung te chuan tual that tu ni chu ati oi om tel mai ani tin chu mai ala ni lo cheu nu chui tu ten a social media laman ending na Daniel chu Fiona thi ma thani chung khan amu ten thlak dang lam na sa hle ti mu chuania kar ni lo ma phe ka chuan Facebook a thu post te chu arap thlak to hlea thinur na in mielu khung to chuan ngai tuana fimin huna chang to thin lo ti te eng tik ni emo chuan ke ma cheng tharau sual te in Fiona rap thlak ma chon turin kala chua zalenang ti te ni riap mai aril ru lo sel lo hle ti chianga Grange Farm atanga bana han ni chu atuar na in a thengil hlei theilo ni berin alang tin chung social media evidence pialama chuan phone signal manga an chuina evidence po alom chewa cell phone to aran zir chian na tual tha hun lai o mang vela khan Daniel chu Grange Farm le che vela chuan om ngei ti nem nge nia a chiang ke kok to khop mai chuta anu shon ngei po chu thu she tu aron changin Daniel chu aron puan vele tarup maya Fiona thi nu lok khan an ti na chu a thi chuan ka nangai kha ka thok le thei don ti na ni chu ati sam et nin a soya a chung thu ngai to tur jury te chuan luk takin an lo ngai thla ma ka score sang viau don lo ti a chiang ta viau ani chung an thu she tu le evidence sang chup chuat te ringot po chu ne na chan na na khal tha tok viau to in arinoma a mai ro chu prosecutor lam chuan an la du tok ve tlat lo an evidence tarlan to zong te ayarin tlak le fia fel fai tur DNA evidence an la kol cheu mai kan shia cheu tongin tol thana man ruan ni nge yarin chemte changtele Daniela thom no le a kheimi ta changte in sample sang la kania chung test result te chu ron chuan Fiona DNA le Daniela DNA ne na in mil tur lai te chu in mil 5 vekti fin fiani thu korda chuan anan soi chuak ta rup maya hei zet hi chu defense ukil lam tan po nial thak ngai na haum talo a mai ro chu a chung thuan ngai to lai Daniel Edwards ber chu la be dong lovani che kang chu kar khatanin court nuwa ama ngai chu court aron ding chuakin zona ma chon turin aroin petarup mai
mà se thu lệ la phê zong anh này lệ em chuang lova ai tia zo na chan bak thiam anh này lệ tak chuang lo ít na ít chana wangin thinarim hle ti hi dikem ai iril rusel na lama tlangniam hle ti hi dikem ai Fiona hi thaniem ai bak chana nei tamia lova prosecutor ten evidence an chop chua zong chu soi fiangai na shelo hlom top ani ti chuan kumsani som por February ni khata jury te chuan thutluk nan siam theita Daniel Edwards chu Fiona Southwell-i tha thu boya chuan thiam lo chan tir nin nam chung tang tura shemania kumsom ni pariata tantlin ma chu parola chua po dil thei don lo ani an thu boy ngai to tu hal crown court judge chuan parola dil thei hun chung hi he aya rei po hi ti thenia ma se IQ niam na thil thiam zung thei lovani na chu ama ngai na thiam na point pakhata tan a man sak ve ta sham nin a soyani ole khati zong khatun tum Geronimo crime kan ti chua thei ta chu alo ni le ta ngai nomin lo ti le ngei kan be sei in zawai in tuk chua nuam choi tui mut tui mang chale vek ule